Hei mipui sawrkhar din kan tum kan ti a, hei hi engtin nge kan lantir ang tih hi kawng hrang hrangin kan ngaihtuah ve a. Tun tum kan bial fanna ah pawh tun hmaa mla te leh kan hruaitu hmasa te bial fang te leh a kalphung te nen hian min lo tehkhin reng reng su tiin kan va au phei zel a. Chutah chuan khua kan han luhna ah umm Kan kal hmain VC te, NGO te, party te, keimahni party te kan hmu duh cheu, inkawm ho kan duh e kan tia, party sawi lovin ruahmanna kan siam thin a. Chu chu a lawmawm ka tia, an lo lawm khawp mai a kan kalna khua khua pawh. Mnf te, Congress VC na te ah pawh tin NGO hruaitu te nen tikhan party bil sawi lovin kan inhmuhkhawm thin a. Chu chu mla thlan tlin kan nih hma chuan kan kal a, party bill ten min lo dawng sawng a, thil han intih rep khawm te pawh a ngai thin a. Mla kan nih tawh chuan kha kha rem tawh lo ve, mipui ta vek kan ni tawh tiin kan insawi a. Kan party te pawn rilru zau tak puiin hetah Opposition VCP kaihhruaina hnuai te khan meeting kan nei ta thin a ni. Khang te kha keimahni party pawh hian kan rilru kan insah zau ve zel a tul khawp dawn mai tih kha kan sawi duh a. Chutiang chuan mipui sawrkhar kan nihna angin keini pawh mla te pawh chet kan tum a. A lawmawm ka ti a, khaw thenkhatah phei chuan Opposition VC ni lai te khan chawhlui te min lo buatsaih a ni. Mnf VC te pawhin chaw ei te min lo siam sak a tiang khanin mipui sawrkhar a intheihna turin thei tawpin kan hruaitute pawhin hma an la chho va, khatiang khan ah party bil anga kan inthlir hun leh kan inrep khawm hun chu a awm lo thei lo va, amaherawhchu mla kan nihna anga khatianga kan chet thiam te pawh kha a tul chho zel dawnin ka hriat avangin party mipui te pawhin chung chu min hriatpui ula thain ka hria kan sawi duh bawk a ni. Tin, hei tun hnaiah sorkarin hmalakna hrang hrang te an kalpui a, hei kan hotute Lunglei lama kan mla te leh Aizawl lama kan thawhpui te pawhin kan han sawi ho thin a, zirtirtu lak chungchangah te pawh hianin zirtirtu casual teacher tam tak kan han la a, an han la fel a, An thawk fel ta cheng a, transfer and posting ah an buai leh a, khatiang khanin ah buai hi tawp tak tak thei lo va, mahni phei chu ka ti a, sorkar hna lak pawh hi a tam hian a lawmawm rual hian mla te tan chuan la lo mai se aw tih rum rum te pawh hi a awl a ni, a chhan chu a sawipui tur a rawn kal leh transfer leh tur tih vel kha sorkar hna lak te pawh hi a lawmawm viau rualin. An lak dawn hian kan rilru hi a lo hah lawk ve thin a ni. Khang te kha a nih ve thin avang hianin kan hotute nen pawh thil tam tak kan sawi ho zel a. Hei tun tuma Samagra teacher an lak leh tur te pawh ruahmanna fel takin an lo kalpui niin ka hria a. An thawhna tur sikulah milin zirtirtute pawh an la dawn niin ka hria a, hengte hi ngaihtuahna leh ruahmanna fel tak niin ka hria lawmawm ka ti em em a, an duhna hmun ngeia an dil tawh chuan an lak khanin transfer leh dil kha a rem tawh lo a ni. Chutiang tur chuan ruahmanna te an han siam chho va, hengte pawh hi lawmawm ka ti em em a, tin, Nachin khan tarlan zuai ni em aw ka hre lova, Lunglei Polytechnic chungchanga issue kan nei. Kai a kan heti lai kan advisor zawk khan a sawi a, a ka bial lama awm a nih vangin tlem zawng han sawi bel kha kan duh deuh a. Theiang tawk chuanin kan hotuten vir vat a, hei Lunglei lam kan mla zawng zawng te nen ngaihtuahna kan seng a, tiang chuan hma lak a ni ve a. Amaherawhchu ngaihthah a rei lo nih avang khanin kha tiang kha kan tawng a ni. A bul inṭanna chu Congress hun lai 2012 daih a ni a, tichuan kum sawm a vei hnuah 2022 ah khanin a ba pek ngai a nih thu kha Ministry hmasa khan a lo chhuak tawh a. Chumi hnuah pawh hnih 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 thum hnih li ni za sarih dawn ni za ruk leh sawmriat leh tih vel a liam tawh hnuah khan hmalakna engmah kha lo awm si lo a ti hian kan sawrkharin kan chhawm chho kha a ni a, tiang kha kan han tawng ta a ni a. Amaherawhchu thei ang angin ti hian kan hotuten an um zui a, kan Higher and Technical Minister pawhin thei ang angin hma la a, court lam hriatthiamna nen hian kan han kal rih a. A theih ang angin mipuite leh zirlaite harsatna awm lo turin kan hotuten chinfel dan kawng an zawng mek a ni tih kha kan sawi thei chin min hre la thain ka hria a. Tin, hei Lunglei lama Fire Station rei tak kan nei tawh lo va, heng chungchang changah te pawh hian Lunglei lam kan mla kan hotute leh. A theih ang angin party lama kan hruaitute pawhin ti hian kan sawi thin a, kan um zui reng a, hengte pawh hi tun tum Aizawl kan kal ah te pawh khan kan hotuten theih ang angin an va um zui a, tiang hian eh hmalakna te pawh a kan pu tiang deuh hlekin heta kan dawnsawn leh kan hriat chin hi kan lo sawi zung zung hi chuanin a tak rama thlen leh mai loh palh hianin dawt sawi chan hi chan a awl avangin hma kan la ni tih chin hi sawi ila tha maiin ka hria a, hengte pawh hi tun sawrkhar tharah hian hmalakna eng eng emaw um zui kan nei zel ni tih min hriatpui ula thain ka hria a, chungte pawh chu kan hotute hmalakna kal zel a ni. Party a kan hotute, helai Southern Headquarters kan hruaitute leh Lunglei lam mla te pawn theih tawpin kan um zui zel a ni tih kha min hriatsak ula thain ka hria a. Tin, hei chhim lampangah National Highway 54, A bik takin Hrangchal chu Lawngtlai kawng chungchangah hian va kal thin te chuan in hmuin ka ring a, hmun thenkhatah sawn ram buai avanga company in kut an la thlak theih loh, lei la leih theih loh saw awm nual a ni. Sawng te pawh saw a tam zawk leh tlang ni tawh mahse problem kan la nei avangin sawng te pawh saw kan hotuten engtin nge Heng te pawh hi ngaihtuah pui a tul a ni an ti a, hei kan party kan hotute leh kan mla te pawhin theih tawp an chhuah tlang a, tunah hian kan CM pawhin hma min lak pui a tum niin ka hria a, a tul angin lehkha te pawh CM office ah theh luh a ni a, zirchian a nih hnuah sawng ang harsatna tawk te pawh saw theih ang angin kan sawrkharin kan hotute ngenna angin an um zui zel dawn a ni tih te pawh kha a hmalakna kal mek leh tun hnai maiah pawh kan han um zui thar thenkhat te kan han tarlang ve duh bawk a ni. Tin, hei kan hotute pawh hi a chang hi chuan kan han dem a, induhkhawp lo a na a, thahnem ngaih a na a, Khatiang kha a chang awm lo thei lo a, amaherawhchu a tul a nih chuan tlawm mah pawh la lovin chhim mipuite pawh kan mar dek chungin leh kan duhna min ngaihpawimawh sakin an thu tih tluk tawh te pawh a tul chuan min sut sak leh inhuam te pawn hma min lak sak te hi lawmawm ka ti a, tun hnai lung leh Isua te pawh kha kan mla pakhatin a sawi a. Mipuite duh dan leh chhim mipuite ngaihdan te min ngaih pawimawh sak a, an thutluk tawhna leh hmalak tawhna awm te pawh a tul a nih chuan sut leh hial huamin ngaih pawimawhna an lantir te hi a lawmawm ka ti em em a, a lawmthu te pawh kan sawi ni bawk sela a tha ang e. Awle, rei tak sawina hun a ni tawh lova ka duh tawk dawn hlai ang a, a tawp bera kan sawi duh chu. Hei VC te kan inthlang dawn chhova ah kum tharah chuan hengah hian kan theih ang a tam zpm VC kan neih theih nan hma lak ngai ni tih ringawt sawi ni lovin a tulna pawh hi a taka kan hriat a tulin ka hria. Hei tun hnaiah sorkar hmalakna tam tak kawng hrang hrang a awm a, buhfai buk dik chungchang ah ringawt pawh hian kan zir chian hian umm sorkar ina a policy leh tih a tum hi a taka hlawhtling tur chuan a local level ah a lei hrut a, kha hmalakna kha lo um zui chak tu awm lo hi chuanin sorkar level atangin policy leh hmalakna tak tak lo zam mahse a hlawhtling mawh a ni. Mipui zawng zawng ina kan tawrh leh tuna kan vei em em chu kan ration buhfai lak te hi a buk dikin lai la tih hi kan duh vek, opposition pa pawn a duh, ruling pa pawn a duh, hnam tin, chi tin ration la chin chuan kan duh vek a ni. Heng te pawh hi sorkar in tih hram hram an tum a, amaherawh chu a hlawhtlinna tak tak tur chuan a local level lo um zui pui tu tur. Tih tak zeta sorkar hmalakna ngai pawimawh mipuite hmakhaw ngaia um zui chak puitu tur mihring hruaitu hi tual chhungah kan neih loh chuan hmalak ka chak thei lo a ni. Hei tun hnaiah zpm kan VC na, kei pawh ka chenna Salem vengah chuan kan local council ten, hotu ten thut chilhin rirel ruan leh tu buhfai sem an enpui ngat ngat a hmahniah pawh tiang chuan A harsat dan zawng zawng te tiang kan retailer te in hawng bawk a, an fak awm ka ti a. Chutiang chuan a buk dik ngeiin pek an han tum a, an han ti ngat ngat a, retailer te pawhin bag eng emaw zat kan loss dawn nih hi te an ti a. Mahse kha kha in loss na chhan chu chuti zawk chu ni e, in buk danah hian tichuan khatiang ti ula tih thleng khan an chhuipui a. A lawmawm em em in ka hria a, thahnem ngai taka khata sorkar ina a ngaih pawimawh tih hlawhtling duhtu tualchhung hruaitu kan neih kha chuanin a chak bik a ni hmalak hi. Nizanah kan supply minister in message min rawn thawn a, kan veng a nih bik vang pawh a ni maithei a, Salem veng mipui ten an lawm thusawina buhfai buk dikha an lak a, an lawm thusawina social media mi kha screenshot a lo hmu ve a ni. Chu chu min rawn thawn vang vang a ni kan supply minister in a lawm ve a ni. Veng dangah, VC dangah, local council dangah pawh khatiang a hmalakna kha awm mai thei mahse keimaina ka hriat chian kan sawi lang mai ni sela. Chung zawng zawng te pawh chu kan sawina chhan chu nakinah local council te VC te pawh kan la inthlang ang. Sorkar ina hmalak a tum dan leh mipuite thatna tur atana thil tih a tum a tak taka umzui pui duhtu, hmalak pui duhtu tur VC leh Local Council te hi kan neih a ngai tak zet a ni. Chuti ni lo chuan sorkar policy leh hmalakna te pawh hi hetah a lei hrutah local level a ti tak taka umzui puitu, hruaitu kan neih loh chuan mipuite hian a thatna leh a hlawkna tur angin kan chhawr thei lo thin a, hlawhtlinna kan hmu harsa thin a ni. Chuvang chuan kan hma lawk a, hetiang kan hmachhawn turah te pawh hian keini pawhin kan sawi thiam a, mipuite hnenah pawh a tak taka sawrkhar hmalakna ngai pawimawh a umzui theitu tur khawtlang hruaitu thlang chhuak tura kan inzirtir a, kan campaign thiam pawh tul hlein ka hria a. Chung kawngah te pawh chuan party mipuite pawhin a ruling lai VC te te chu thlantlin hram tha ti ringawt a zur lovin I a tulna tak tak kha, kha kha opposition pa pawn a hlawkpui dawn a, ah ruling pa pawn a hlawkpui dawn a, sorkar hmalakna leh thil tha tur tak tak a ti hlawhtlingtu tur local council VC level ah pawh hruaitu kan neih theih nan tun atangin khatiang zawnga ngaihtuahna pawh senga party mite pawh kan inbuatsaih tul hlein ka hria tih kha kan sawi zawk zawk a ni e. Rilru ah eng eng emaw te chu sawi tur chu nual mahsela ah tun tum atan chuan thusawi a tam tawh a. Kan duh tawk ang a, hei tunkar hi Lungleiah kan awm kan inbeisei a, keimah hi bik takin tour program eh local program te pawh lo hmuin awm mai thei a, i marawh chu thaw tan thaw leh nilai ningah zir tawp inrin ni ni tin mai program kan nei khat ve khawp mai a, bial lam pawh kan chhuak leh hman ta rih lo va, vawiin erawh chu Party chhung inkhawm hi vawi hnih vawi thum ka lan tawh lo vangin program dang avangin thil dang program siam lovin chhung inkhawm lan ve phawt lo chuan a dika kan hriat lo vangin ti hian chhung inkhawm kan lo tel thei a, a lawmawm khawpin ka hria. Inhmuh lo karah thisen zawmpui ten a nana chu in ngaihawm thin khawp mai tih kha an sawi bawk a ni e, ka lawm e.